với na chuan no pang ko thalo la ya ti tur le ti lo tur te kan sei ho do na pakhat na chuan ko thalo la ya ti tur te ORS chata kalau in tir tur ani a no pang ek zo piang in kum hi tan phei chuan kum hi mai lam tan chuan ml songa changa za ek zo piang in lo in tir tur ani a kha tui le electrolytes an lo e ka te lua ka te an loss kha khami lo replace tu tur kha ani a tin kum hi le kum som in kara chuan ml za changa za ni ani a kum som chunglam phei chu an in the piang lo in tir tur ani a tin an ek lo pu in akara kon in theisa za lo in tir tur ani a pani na chuan zinc khi no pang ko thalawa chuan ni som pali lo pek tur ani a zinc hianin I rila lo long to te khang kha atidam ma a chun tin ni som pali course kan no pek kim hian no pang ko thalaw tur te ko aveng the ni chuan pathum na chuan no pang ko thalaw lai hian no te hnu te helai chu ain sa zol zo ka hnu te pek tur ani a tin no te hnu te helawa mo cho I thei to chin chu in lama kan lo e tir thin e tur shi sel kan ti cho bu te dal te le cho he te kha lo pek nem zol sau tur ani an e thei phot chuan tin kan ti le tur chu no pang kut fai taka sel tir tur ani a an ek zo piang te thin an mat piang te a fai taka kan lo enkol khanin ko thalo zo zel tur le an a the dar tur kha vem bokani tuna kan ti lo tur te kan lo sei lenga pakhat na chuan ti nya lo tur chu no pang ko thalawa hianin antibiotics kan lo pe mai china chen khala chuan heng te hi lo ti lo tur ani a doctor te na antibiotics pek ngai an ti bi kan ni lo chuan mani thuwa antibiotics lo pek lo tur ani a abikin heng antibiotics kan ti O2 OZ kan ti ofloxacin omna te tin flagyl kan ti metronidazole omna te ho te hi mani thuwa lo pek lo tur ani a tin ofloxacin kan ti fluoroquinolones antibiotics pe hi chu no pang kum som pani hnuai lam tan lo pek mia lo tur ani a he hi ni kan no pang chen khat te po I asa local te clinic ate kan she thina kan shil fia fau thina I O2 kan ti ofloxacin pe chu no pang tha te ti chat the chu wang chuanin nat na serious infection dewa antibiotics dang I atho lo chawin ICU ate kan pe thina chu tiang ni lawa chu mani thuwa lo pek mia lo tur ani a ani na chuanin I no pang I ko thalo dehydration nei to te an tui hala wanga ORS ni lawa tui lo in tir chiam te hi a hlo om thea tuya chuan kan shat angin electrolytes kan tiang te kha om lawa khanin tui in hnem lu tuk chuan an taksa khan sodium te ti hiam thea I an khwak te an kal te pot khoi the ni tui khalo in tir zeu a pui lo ma se ORS in tir lo tui rot lo in tir te kha tha om jok thea in pathum na chuanin I ek tlem na kan ti puitlinga chuanin an lo e mai chen ko thalo lain loperamide kan tiang chi te no panga chuan lo e tir lo tur ani a heng hianin real che tur kha venga rila che lawa ek chu ti tlem ve deuh thina ma se rila chet lo khanin I rila chet lo chuan real chunga infection ong kha kisena te in chai dar kha khan septicemia sepsis kan ti kha thlen thia chuwang chuan ek tlem na dam doi ti kha lo pek mia lo tur ani a palina chuanin no pang ko thalo la ya juice dang kan ti hey fruity maza lychee oceans kan ti ang tile teng kan ti ang chi te po lo pek lo tur ani a chen chu concentration ti asanga kha khan osmotic diarrhea kan ti I no pang ko thalo kha ati zwal zok the ani